Chuan a bulah a ding lamah Fapa a thu a tia pahnih anga vana thu dun anga ngai hi an awm thin a. Chumi chungchangah chuan ka pawm danah leh Bible zirtir ania ka hmuh danah chuan Vanah hian Pathian pakhat chauh a thu a, chu chu Isua a ni tih hi Bible nen a dik zawkin ka hria a, chu chu han tarlan ka tum a. Hmasa berin he thu hi Pathian leh a Fapa an thu dun anga sawitute hian Pathian pakhat chauh kan ring a ni an ti a. Chutih rualin a han sawi an han sawi a, Pa leh Fapa hi a hrang nih tir an tum luatah, Thlarau Thianghlim te nen a hrang nih tir an tum luatah hian vanah Pa ding lamah tia pahnih thu dun tak tak ang hian an rawn sawi leh thin a. Chutiang an han sawi chiah chuan Pathian pakhat kan ring a, vana Pathian pakhat a awm an tih a chu anmahni leh anmahniin inkalh leh nghal thin a ni. Chumi chungchangah chuan pahnih Pa leh Fapa Vanah an awm dun tak tak anga zu ngaitu te ṭan chhan chu Stephen-a an den hlum a, van inhawng a hmuh chungchang kha a ni a. Chu chu tirhkohte thil tih bung sawm bung sarih chang 50 leh pali nga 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 ruk te kan en chuan Stephen-a chu lung an den laiin thlarau thianghlimin a khat ta a. An deng ruih ruih a, tichuan van inhawng a hmu a. Tichuan Pathian ropuizia leh Pathian ding lama Isua ding a hmu a, a ti a. A rawn sawi thla zel a, Pathian ding lama mihring fapa ding a rawn ti bawk a. Chuti nih chuan Pathian a awm a, a bulah mihring fapa Isua a hranin a lo awm ve a ni tih a kha a ti chiang riau ni hian a lang ta a. Mahse, chu chu zu ngaihtuah zu ngaihtuah ta ila, Bible thuina a tum Stephen-a inlarna ina a sawi hi a awmzia zu hriat loh chuan Pathian kha pahnih an ni ta tlat mai a. Thupuanah Johana vanram fangin a han thlir ve a, han hmu ve a. Chutah chuan Pathian chu pakhat chauh Beram no lal thut phah ah a thu a ti a, lal thut phah pakhat a inhung a, a chungah mi pakhat a thu a ti bawk a. Chu chu thi a tho leh ka ni hmasa ber leh hnuhnung ber ka ni tiin Isua kha a ni ngei bawk sia. Chuti nih chuan Bible leh Bible kha a inkalh thei tlat a. Chutlai pawimawh ta chu Stephen-a inlarna chungchang a han hmuh phir a han pahnih han hmu ang a, Tarlana hi zir chian a ngai ta a. Hmasa bera kan sawi duh chu Pathian ding lama mihring fapa ding tih hi Mizo tawngin ding lam a ti ringawt a. A English lam te leh a tawng bul lam kan en chuan kut ding lam tih tur a nia, right hand a ti a. Kut ding lama mihring fapa ding a ni. Lalthutphah pakhat zawk emaw, Lalthutphah ding lama mi zawk emaw tihna lam a ni tawh lo va. Chungnung ber Pathian kut ding lamah mihring fapa a han awm a ti ta a ni. Chuti nih chuan Pathian kut ding lam chu zu zir chiang ta ila. Bible ah hian Pathian ropuina leh a thil tih theihna, a chakna sawina reng rengah, a rorelna sawina reng rengah Pathian ding lam tih hi an hmang fo thin a. Pathian ding lam tih a nih reng reng chuan a vei lam kha a chak lo bik a maw? Zu hnawl bik a maw tihna lam ni lovin ding lam han tih kher chuan Pathian ropuina, rorelna, chakna, thil tih theihna khang zawng zawng zu sawi nan khan an hmang thin a ni a. Chumi a chianna chu Israel fate Aigupta bawi atanga an lo chhuah a, hmelma Aigupta sipai ten an rawn um a, tuipui sen an kan hnuah khan tihian an rawn an sawi nghe nghe a. Exodus bung 16 chang ruk ah te chuan thil I kut dinglam thil tih theihna te an ti a. Tichuan, Exodus bung 60 chang 12 te chuan i kut dinglam i han phar a, anni chu leiin a lem zo ta vek a te an han ti a. Chutiang chuan ih a tam mai a sawisen loh Bible ah hian Pathian kut dinglam tih hi a lo awm a. Psalm number 16 chang 11 ah pawh I kut ding lamah kum khawlawmna a awm a ti. A vei lam kha zu hnawl lam ni lo, i kut ding lamah kum khawlawmna a awm a ti a. Hetiang chuan Psalm number 77 chang sawma pawh Chungnung bera kut ding lam kum te kha ka hre reng ange a ti a ni. Chungnung bera kut ding lam kum tih awmzia chu Pathian thil tih theihna leh. A chakna ina min hruai tawhna zawng zawng kha ka theihnghilh lovang tihna a ni daih a. Hetia kut ding lam amaw right side lam tak tak, right side lam tak tak zu sawina a ni lova, kut ding lam a nih chuan a thil tih theihna ropuina sawina kha a lo ni zel a. Thu Psalm bung sawm leh number 70 chang sarih ah pawh I kut ding lam chhandamna thain a ti a ni. I kut ding lama chhandamna thain a ti thlap a. Chuvang chuan Pathian thil tih theihna leh a chhandamna sawi nan kut ding lam tih kha an hmang thin a. Chu ngei mai chu Right hand of God a rawn ti ta chiah a Stephen-a inlarna ah hian hmuh ah hian. Khati nih chuan a awmzia chu an khen beh thi a tho leh ta Lal Isua Krista kha vanah hian Pathian thil tih theihna ropuina zawng zawng Rorelna zawng zawng neitu niin a han thu leh ta tihna a ni tih kha chiang takin a lang ta a. Chumi a chian leh zual nan chuan lungin an han deng ruih ruih a, Stephen-a chuan a thlarau an thlah dawn takah khan Lalpa chu an ko ta a. Lalpa Isu ka thlarau la ang che a tih hi a English lamah zuk en ta ila, Calling upon God and saying, Lord Jesus, receive my spirit a ti a ni. Calling upon God a tih chuan Pathian a ko. Tichuan, Lalpa Isu ka thlarau la ang che a ti, ti ta a ni. Stephen-a hian Pathian ngei a han ko va, chu chu Lalpa Isu a ti tihna a nih chu. Calling upon God and saying, Lord Jesus, receive my spirit a ti thlap mai a ni. A thlarau latu kha Lal Isu a ni. Chu nge chu Pathian a han ko a tih a chu ni ta a, pahnih kha a han ko dun a ni lo va. Isua taksa tlawm tea khawvela lo kal a kha thil tih theihna leh ropuina rorelna neitu niin a thu a, chu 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 Pathian a chu a ni a, a han ko a ti a. Chu taka chu thupuan bung khat chang 18 kan en pawhin 14 tang kan chhiar thlak chuan Eh, a ka ta khan daihriam tawn a chhuak a, kut ding lamin arsi pasarih a keng a, a hmel chu ni sat vang lai ang a ni a. Chu veleh chuan thiang derin a hmaah chuan ka tlu ta a. Tichuan, ani chuan a kut ding lam chu ka lu chungah a nghat a. Tichuan, Hlau suh lang ngai teh, kei hmasa ber ka ni, an hnung bera pawh ka ni. Ka lo thi a, ngai teh kumkhua atan ka lo nung leh ta, thihna leh mithi khaw chahbi te chu ka nei bawk a rawn ti a ni. Ka lo thi a, kumkhua atan ka nung leh ta titu chu Lal Isua a ni a. Chuvang chuan Isua a kha vana lal thut phah a thu Pathian pakhat chu a ni tih hi chiang takin kan hmu thei a. Thupuan bung bung sarih chang 17 pawh Beram no lal thut phah lai a awm chuan vengtu a ni ang a ti bawk a, Beram no kha lal thut phah ah a thu tihna a ni ta. Chu chu Isua chu a ni a. Chuvang chuan Pa amaw, hran amaw, Fapa hran amaw kha an thu lo va ni. Stephen-a'n Ka thlarau la ang che a han tih chiah hian hetah thuthlung hlui thuhriltu bung 12 chang sarih en ta ila ti hian kan hmu a. Vaivut chu a awm angin vaivutah kir leh a, thlarau erawh chu petu Pathian hnenah kir leh a ni, a ti a. Thlarau erawh chu petu Pathian hnenah tih hi Pathian tih hi thuthlung lui huna Jehova, Pa Pathian, Israelte Pathian, Jehova kha a ni a, Jehova tih a nia thumal pawh, tawng bul lamah pawh. Thlarau erawh chu a petu Jehova hnenah a kir leh a ni, a ti thlap mai a ni. Chuvang chuan Stephen-a pawh hian a thlarau chu Jehova hnenah a han a han inhlan a, Lalpa Isu, ka thlarau la ang che, a ti ta thlap mai a ni. Chu chu amah Stephen-a vek hian an den hlum hmaa a sermon-ah hian a sawi nasa em em a, Lal Isua ropuina hi. Chu bakah tirhkohte thil tih bung thum ah te khan kan hmu a, changa ah nunna sia chang 15 nunna siamtu chu in that a, Pathian in ni chu mithi zinga ta a kai tho leh a ti a ni. Nunna siamtu in that a tih chu Pathian tisa taksa ah kha an that a, tichuan Pathian nihna famkim ama awm reng Kolosa bung hnih chang riat leh chang kua amah Pathian famkimna tinreng taksa neiin a awm reng a tih a kha. Pathian famkimna tinreng thil tih theihna kha an that ve lo. A tisa taksa kha an that mai a. Chumi nunna siamtu taksa chu an thah an that a. Mahse, Pathianin mithi zinga ta kai tho leh a han tih chiah khan a Pathian famkim nihna khan a taksa a kha a zu kai tho leh a ni zawk a. Chu chu hetah Johana bung hnih chang 19 ah Lal Isua'n He in hi hriat ula ni thum niin ka tung ding leh ang a tih khan ama taksa chungchang thu a sawina a lo ni a, ni thum niin. Ka tung ding leh ang a ti. Amah ngeiin an han that ta a ni thum niin Pathian nihna chuan a tung ding leh ta. Hetah pawh hian ka tung ding leh ang titu hi mihring taksa tawng zuah zuah kha a ni nain a rawn sawitu, a rawn hmangtu zawk chu a Pathian famkim nihna atanga thu rawn sawi a ni a. Mihring a nihna ram atanga kha thu kha sawi a ni lo. Mihring leh mihring chu a inkai tho thei dawn lo, a taksa leh taksa chu a inkai tho thei dawn lo. Pathian famkim nihna neitu a kha a ni tlat mai a ni. Chuvang chuan Pathian hi taksa pakhat a ni a, tichuan a zat pawh pakhat a ni vanah hian. Tihian ka taksa chu pakhat a ni a, ka kawr hi ka ha a, taksa pahnih ka nih phah chuang lo, a hrang pahnih ka nih phah chuang lo, kawr ha taksa nei pakhat ka ni a. Chutiang chiah chuan a tisa taksa Isua mihring fapa thil tih theihna ding lamah a han ding Pathian ding lamah a ding ka hmu, Pathian kut ding lama ding tih a kha. Pathian thil tih theihna kan sawi tawh ang khan inthuamin a awm ta a ni, ro a rel ta a ni tih a zu sawina a ni a. Chuvang chiah chuan Pathian a kova Lalpa Isu ka thlarau la ang che tiin Stephen-a hian a tawp a khar leh thlap bawk a ni. Chuvang chuan Pathian pakhat chauh Kan ring alawm ti reng chunga Pa leh Fapa a hrang nih tir tum lutuk a, vana Pathian ve ve Pa leh Fapa thu dun tak tak anga zu mitthla a, zu rina, zu inzirtirna hi Bible zirtirna kalh a ni a, chiang takin thupuanah pawh kan hmu a, vanah hian Pathian lalthutphah hi pahnih a awm lo, pakhat a ni a, zaupui pakhat pahnih thut dun theihna a maw pawh a awm lo. Pathum Thlarau Thianghlim nen an pathuma an awm hranna tur thutthleng pawh a awm lo. Pakhat chauh a awm a, a chungah mi pakhat a thu a ni, a ti a. Alpha leh Omega, hmasa ber leh hnuhnung ber chu ka ni, thi a lo tho leh ta ka ni, tiin Lal Isua'n a sawi a. Chuvang chuan Pathian ding lama Mihring fapa ding ka hmu tih hi, Isua ding ka hmu tih hi vanah Pathian pahnih awm dun a ni lo ve. Lal Isua hi Pathian a ni. Amah ngei chu Pa ropuina inthuamin a taksa tlawm taka kha a inthuam leh ta, thawmhnaw kan inthuam mawi ang hian kha taksa tlawm tak vana chho ta a kha Pathian ropuina inthuam famkim nen a awm leh ta a. Tin amah ngei chu A lo kal dawn, pa leh fa a pahnih lo kal tur an awm lo va, Isua hi a lo kal dawn, thupuan bungkhat chang sarihah ngai teh a ni chu chhungte nen a lo kal e, mit tinrengin an hmu anga a chhuntute ngei pawh khan lei a hnam tinrengin amah an ṭah tawh ang a ti a, a chhuntuten tunge an ṭah dawn, an chhun Isua an ṭah dawn a, chu chu chhungte nen ropui taka lo kal leh tur Pathian awm chhun chu a ni tih hi kan hriat a ngai a, chu chu Vanah Pathian pahnih an awm lo. Pathian ding lam tih awmzia hi ropuina rorelna, lalthutthleng luahtu nihna, zu sawina a ni a. Khawvela a taksa Mari kawchhung atanga lo piang chawpa kha vanah han chhoh chiah khan Pathian tisa taksa a ni a, Chu chuan ropuina thuam famkim nen a inthuamin a hmel ni sat vang lai ang a ni tawh a. A ka ta khan daihhriam tawn a chhuak a, a kut ding lam pawn arsi pasarih a keng ta tihna a ni a. Chu chu kan hriat reng atana kan sawi duh a, vanah Pathian pahnih an awm lo va, chuvang chuan Pa leh Fapa hi a hrang ni lovin Lal Isua a kim vek a, Thlarau Thianghlim pawh Lal Isua a ni a, kei kumkhuain khawvel tawp thlengin in hnenah ka awm zel ang. Tiin ama'n min tiam a, khawvel a la tawp lo va, amah kan hnenah a awm reng a ni. Lal Isua chauh hi Pathian pakhat a ni a tih hi vawinia hian kan sawi duh a. Pathian ding lam tih chu Pathian ropuina, thil tih theihna, chanvo zawng zawng, lei leh vana thuneihna zawng zawng kha kha taksa khan a nei ta vek, a inthuam ta vek mai a ni tih hi kan han sawi duh a ni e. Tichuan ih he channel hi min lo subscribe sak la, video hnuaiah khan hming zawnah khan subscribe tih a awm a kha kha han click han hmet zeuh la, min lo subscribe ve ang a, Pathian thu rawn tihchhuah zel kan tum ang a, i duhsak zawng leh Pathian thu mamawh.